Tlang au channel lo clear chin tu zong te in zavain chibai levek ule tunjum video wa chuan American romantic comedy film munom tak upgraded ti hi toikim taka thira ngai thak ho zwai na hun ilo nei liang umyang anai chu a senior reni le suzain te chuan en shang hle in anti du lo cha ti tirin an swal thiam viau chin hemini po hian thlona in anga zin chuak tur an ni lo chungin an bungrua te chu choi kwal sak tura an du awangin ma taka airport thleng turin an ti a an du ang to ka an chhor kwal shep nu chuan an ruala kal ve tur ani lo thule a flight chu darkarli nuwa chuak tur chau ani thu an shil ve chawa lom lo ril rute ma se an junior jok ani miaw wangin ana chuan soithei engma nei silo airport staff mate se pakhat po chuan a tho puitena anai an chon chai vel dan chu alo thanat puiril ru ang reng hle ani reilo te nuwa chuan an ho tu nu ber clear report ron thlengin ani po in an aya darkar tam taka chuak tlai tur anai chan chu chete ma a ngai twa puilovin in ring renga om tur le atu ka changa na thok chhun zom ngal mol tur chuan ti in midang ho nen chuan an kalsan zui mak airport staff nu bok chuan a tho puitena anai tana an seat lak sak chu munchi omber keda na po manglo restroom bul mai ni ti achat nu phei chuan khonga yin anai chu first class seat a chuturin upgrade sak ve ta mak mai a thil ton chuan anai po chu chhong tak zetin a hlim le a thlo chwa ma chu first class launcha chol ha dam tir ni in hetiang muna lachitla ngai lo ani awangin a hun chhanei chu ani po in bo bel tum lovin a thei ang chuan nuam a chen zui ve ham mai ni van doi thak takin athil in lai chutlang wal pakhat ti buak palin shiomati ngei mai ma se sheet marks avo alai ani awang chuan a mel dik tak a shan zui khering lovin chu wang chuan azak zwal zapui po chu akyang de huai ma serin lo tak main chu panen chuan flight in anga an chuan don ba ka an la chudun don tang deuh zui anai chuan a shat zui kher to ring lo ma se chu pa chuan a lo la shina samai boxi chuti line tlangwal felle hoi hom tak ni thungin anel om em maya hewang hian anai point shom ati lutuk lo pha ve deu chutiang chuan anjin kong tlwan mai chuan ti dunin anin mil angreng ta phian maya William chuan Londona akal chan te chu chik taka zotin anain sumdon na thil tia a chan nu chuan a dan vela changin William chuan director ani nge a ringle anai la chuan anin mu zui to khering lem lovin William arin na chu a phadu ta kher lem bik lova atak taka ero ani hi khoilema director ma ni lovin cleary assistant buaile in dai lo tak tumsak tak neya rim taka thok mek chau lani in ama pola art gallery nei chu athil chak ber ani bok a unaw pa te chu belin ama awangin a ute nu pa po anin bakkai de oreng chin hewang hian London a cham ri tura azin tur thu po hian a unu pui chu tilom le in phur takin ain siam pui nga sok kha ani a lelama William ero ama litling chi ani ve thungin London a chung ko ho sa ton to achanga ron chor chuak ani thunga mani keya dintum ve tlat ani awangin William ero in ama pola puitlin engthil ma ala nei lo awangin lo cham ala intiviau thungani chuwangin kumnaw pangte ni chungle background in a support chatlem lo ni chunga director hial ni theinia asya tawangin anai po hi angai sang ngal viawani chutianga thil shang soya anti ti nu chuan muhilin anai muhil lai chu flight attendant chuan ron kai thovin chile marcha an chhopna bomte ruk tuma alo a than to chu an laman chuak zui William chuan kiu tiviau ma se anai ero azak rungang mai reilote a chuan an tumram London khopui chu thlengta in anai po in api in kaltura ati na hotel lam chu panding ngal tuma se William alo muak tu anu Catherine chuan ngai na ngal deuh tlatin a fapa in mel sha tir na te neya anin mel sha dan velte a shil nu phei chuan an ruala chuang ve tur chuan anor luita a
anai tan po hanjan deuh chung chu nuam bik si lo le an rual chuan akal ve taringot Catherine la chuan sha chian tumin zona sang azot zuimol mol maya afamo tur interview vel te po ang the hial ome chu chuan afapo ompo chu atinuam lo lek to director lo indivelak lo to anai la chuan adot soi thup nan do tam tak chu soi bel zelin atira dot alo soi kher te chu ain chir lek to hialani a thlenna tur mun thlenga an thla thleng nu te chuan William ai ma in anu chu lo che ma se zokin a phone number chu adil ngala kanin mole evat donya tia ain thla nu chuan anai po athode huai pon lama changa thlir chuan anai hi khoilai director vel emopo chu ani ve mai mel viau na a hotel chunga alu rual eroin chu a hlim thalem chu bo ngalin cleary assistant thoi tak ang chau ani leta cleary chuan lekha bu cha chatel tol tak chulo hlan ngalin roma changa aron kirle mangi yin lemziak manzat zongzong te chu lo she chuak dap turin a shil bokani hei wang hian ai tia chang thein din huna ding lo anai chuan manmo bakleng bor zetin London branch office lam chu apan ngala in zong chop titi boile tlai hlau zeta rei tok atlan kwal nu chuan akal tumna mun chu thleng ve ta shamani alandan chuan company te chuan British celebrity billionaire pakhat chu hlokna nasatak nei nan art collection te chu an shal chua sak don ani anai shat mi alo ero he celebrity hi William anu Catherine ani ti chuni in arin le be se aida yin adot soi chuan anun achok boy na sa chho twal don ti reng a silo atho puite pahni la chu la swal thiam chhun chom zelin anbula po chutir du lovin basement thim le ipik tak lama chuan na an tho tir china anai eroin enga ma ngai to lovin an pi berina atho rim zia te shia a afak ve the hun chau chu ngaklel taka thlirin akova mo phurna ta zong te chu phun noi lovin phur takin athok mia mai ni chutianga rim taka na atho mul lai chuan Catherine chuan voice message ron thonin party na telve turin aron soma heiwang hian atho hun chung atho zo nu chuan ama to ka akor nei chatve ber in bel chungin anai po party na mun Catherine te in lampan chuan akal ve ta a Catherine chuan lom takalo ko ngalin alo dong song chale a chutiang taka mi house afwan khom na party pui taka lakal ve ngai lo anai po in nuam ati ngal viawani lemziak moile mantaw mel tak te chuan amit la nga lebokin William a passion Juliana chu alemziak mi ngai san takani ti ashat nu phei chuan aphurin ahlim tak zet chuta abo swal tak cleary chuan ron kol thutin thupe takin opera ticket nei ngai nom to lo chu nei dan lo ngai to turin aron ti a chu awanga omnuam talau anain opera ticket zon angai thu soya kalmai tumlai chuan Julian chuan apui thei tur thua shil ta hlau mai hemi nu hian Catherine havin lemziak moi tak hlira khat room pakhata chuan in kom tlang le in lemziak khowela rei tak lo om veta anai la chuan soibel tur anga chin viang maya athil soidan pom om tak le ashiat na zau takte mani in ring tok ti shat taka andak veizat zat te chuan Catherine te nu pa po chu ane tak zetani chuta Julian chuan athona company ming chu zotin Irene stia achan rualin Catherine chu anui deuh ta sak chu mi te chu alom ka collection lilam tura roi ka tummek te chu ati tamai ani chuan nangma hian boy pui vekla chat don chu ati zui chu chuan anai po tilo man viau ma se angai to chian nuwa ero chu muna chuan director ani tak miau silo wangin ani na dik tak sha chua man chhuana chance chu asang don ta hle na sha a lo thon na satak anei zuita hei wang hian anai chuan dot soile in staff member satli ang chawa perform tura new year ka changa ronkal ani thu chu asoi taringota mimala kalau boy pui chu dik theilawang company chunga enge mote a thlen pha theya ati nu chuan Catherine po in uchuak taka mimal taka do sakna lantir lo chu cha in a shele ta jok bukani chutiang chuan anai po in a na churim taka thok chun zom zelin lelama Catherine po in William le anai te in ton thei dan tur mol mai chu angai to emoti mai turin ruwa man na neu chu alo siam bereng bok opera tickets te chu William Akher ava pek tir de ungat William la chuan ina kada dai ti in an ina shwana chance rem changa chuan alo mang vele
kalkonga te chuan ti dun charcharin soitur an nga dun lutuk chu hunin adai lo ani ber mai thui fe an kalto nuwa ti puya ambula hun tam zok man ado wangin do ta soi ti sha takin William chuan aloken sareng tickets te chu aphor chuak ta hlol maya anai po in William omdan vela tang chuan thil omzia man thiamin alom vor viang mai ti chuan an boss swal zet po chu ro machanga ron kir to in ami zia chu chete ma in ala danglam ei lo bok anai chu athwam no dry clean tur hlan ngalin opera ticket la tura ati ve tho renele suzen te chu an hlo cham ti sha in athin rim ngal chun maya chuti lai tak chuan abe sei san lo ber anai ber chuan alo la thei te chele si in amu chewi zwal pui po chu are pha hlawani heti mek lai hian William po in anai chu ron hel zui ta rengin event lian tham taka kalpuya te chuan ron soma chak ve tho anai la chuan api in juggling tura hlan kor chu hathorin avakal ve mia ke thrini po in angai te a lo lom le hle in ti chuan chungkwa angmai chuan in zui koi dam damin chutianga milar le hlotling tak zinga talta anai phei chuan director tak emo in ti chang te chu nei hialin a khovel tem chin zet chu nuam atitak zetani chutianga nuam te taka huna man mek lai chuan api le athok puite pani ron in zui lu tham mai chu mu in lau thonan na satak anei ta abul vela omte thu soi po chu abeng ronga lu thei talovin man mo takin ain sa seng chuak zui wang William chuan zui ngalin anu malak puina le ti puina tellawa ama nge na chet lak ve to zairel bokin barlian lote a chuan akal pui zui ta a anai po in chulai muna chunwa mati hle reilote chung mani se abos lau reng le atho pui swal takte shon mi alawa hadam taka chu thlalhelin chu hun chu am taka man ve adu bokani hun nuam le hlim tak an man zo nu in William chuan ke ngatin a thlen na hotel thleng chu thla in chunga lo ve a reilote chut khomwan ve te chu abe se hlebo mase chu hotel changkang taka thleng ve tak lo basement lama tal ve mai anai tan ero leng lu tura som chi ani hau si lo ma reng se William ero in adu chu ti ta thovin chutianga anin zuk nuwa phei chuan in ngaizawng pa ngai chho chanin an in zui koina sa chin ta hle ani anai po in ani na dik tak chu sha chwa pal ani a hlau chin hle na a achunga chale fel tak zet William atona chuan aluan liam ve to em wangin anar phal chuang bik silawani lom takin William po in ama theina nge mangin New York company lian tak pakhata chuan din mun sang tak chelin na athok ve don ta hlau maya chuti ani chuan New York ka kirle mai tur anai nen po hlim taka anin kop chau zel thei chu be sein a hlim tak zet lom ve hle ma se art director lem chang mek ani miawa wangin anai lom ero akim ve tak theilo thungani heti mek lai hian thu thar thin chong tak chuan rondeng thutin ke thrini chuan art collection lilam na tor chu thok le khata aron cancel ta vek mai chu chuan clear report chong hle in thil thlen chan chu engwang nge tia chui chhuang nge po atum viawani chuta William la churon lang thutin anai hlau thong lu tuk chuan a tho puite mu man ma in a pot son ngal dor mai ke threnin thong le khata lilam na tor a cancel thu chung changa chuan an thu in mulo zuin William phei chuan kanu thutluk na hian enroll na eng ma ka nei ve po ani silawati in alem ziak in lilam tur vel wang chawa minlo nai ini moti in thinrim taka anin kar ati tom nu chuan akal san zui mak mai chu chuan anai po ti shil hai hle ma se a hnalama tal chuan engkim akal tluan vek tho arin lain poitang main art exhibition te chuan ke thrini ne na an thalak chu walau taka an lo tar chu awangin a tho puite chuan engkim an lo she chuak ta vek mai heiwang hian anai po in shiom ti tak chungin a chin chuakin thil thlen dan dik tak chu thuple zeb nei mi alovin a soi chuak fai takela mase chu ero chuan clear ri thinrim na chu chete ma a bengdai pha hau lovin hun rei tak chung rim le ha taka alo tho ve to chinna a hna atang chuan ban ani ngal mak mai le chutianga beidong tak shil haile angai na shelo taka omlai chuan in thing harin a huai sen na zong som khomin anai chuan William anu le pa te chu awamuta an hena chuan director lem chang ani thule man chho ani awanga a hna atanga ban ani thute
chu thil thlen chan ber chu lilam na partnership ti top wang ani thu te soi nu chuan mak tak mai in Catherine chu thinrim ang poin om ta reng reng lo mai a chan ber nia lang po an nu pa hian anai ni na dik tak New York art director ani lo ti chu an lo she chuak dai to a huai sen taka thudik a soi chwa ta ka wang chuan an le hlim zok hle ani tin anin rem siam na akan sel chan po kha anai chunga a thin rim wang ni lovin hlok na tam zok mu theina na pressure siam na ang vel chau alo ni bok atirte achang khan Catherine chuan anai theina le thiam na hi alo mu sak dai to a hei chia hi lem achang ti a shat nu po a zale chataka abyak zui zel chan po kha ani hei wang hian William manu le pa hovin anai chu no chuak to tu te hne na chuan kal le nga tin Catherine chuan an partnership chu chhun zom le rem ati thua soi rualin engkim ero anai kuta hian om vek thungang ati awangin claritan po adu dan chu nial ngai na a om talovani hemi nu hian anai chuan ahna a mokir le ani mai to lova company tan thil ro pui tak ati awangin en niama musi chin tu a tho pui te po chuan an le tlon tak pha bokani ti chuan anai ruwa man na hnuaya lemziak lilam na hun po chu chale tluang takane ni ta in rin le be se ai da in hlok na po an hmuna sa ani hemi nu hian anai chu William a motura kalin thudik engke ma shil nu chuan khang kani emo iti zong zong te kha alem vek ni ma se ilaka karil ru le ilaka ka omdan ero khachu atak vekan nia sin karil ru ani kalau chak chin le kalau tum ve ran ran chin te kha ni ka chak luata chin to kalau nei lo palani di in aning kar chu siam chat le tumin a thei top a chwa tak na a William ero a helve thlat to si ani hei wang hian New York lama kirle mek anai po chu akal kim talo hle William ne na anin ton na si da te chuan han chule ngot ma se engkim chu anang lam vek to si ani tharuk aliam nu chuan lom om takin anai po in ama polin art gallery chu a hong ve ta a adu thu sam thil te chu atak raman chang ve theita maktak main grand opening nei nia chuan William ne na thlona an chuan dun chuma ruk alo tum to chile marchada na bom te kha munolin amit anlen kwalvel nu chuan arin phak to lo le abe sengam to lo William ange mai chu ashinga shanin amule ta ani nge hi first class flight atonga anun zong zong thak danglam vek tu nge khani in tun chuma hi chuan dor le thupar poleng telmia to lo rin om le nge taka om dun nge to antum dun bur to ani ole engponi se tun chuma tan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga min lo thlir saka wangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule